Chhim thlipui thlirtute leh subscriber zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a. Vawiin hi ningani July ni 14 a ni a. Chhim thlipui a rawn tleh kha deuh hlek a, eng eng emaw program a awm avang leh duh thusama news a tam loh avangin a rawn tleh khat a ni tih kha min lo hriat sak tan duh a ni. Chhimthlipui subscriber te leh channel ngai taka min lo thlir sak tu te lo dam zel ula thu thar tha tak tak te nen hun kan hmang ho zel dawn nia. Awle tun tumah hian vawiin a Lawngtlai district thu thar awm te leh tun hnaia thil thleng thenkhat te kan thlir ho dawn a ni. June ni 19, 2022 atanga khuarel chhiatna avanga rel kawng chhia leh leimin avanga motor oil a harsatna thleng chuan zia awm lam a pan tan a vawiin khan Mizofed Filling Station Lawngtlaiah petrol leh diesel free sale a hralh chhuah a ni. Vawiinah khan Mizofed Filling Station a petrol leh diesel la tur te hi an intlar thui hle a, motor bakah bura dawh tum pawh thahnem tak an intlar bawk a ni. June ni 19 atang khan khuarel chhiatna tui lian leh leimin avanga motor oil phur tanky te an tlan hleih theih loh avangin filling station a awm ang ang pawh renchem takin sorkarin a control nghal a, permit hmanga hralh chhuah a ni avang leh mamawh tawk ang pawh lak theih lova sorkarin a sem rual thin avangin lirthei neituten harsatna an tawk nasa hle a. Hetiang a nih mek lai hian nimin lamah Mizofed Lawngtlai ta tur petrol leh diesel trip khat ve ve lo thlengin nizanah khan an load a ni a, vawiin lamah free sale a hralh chhuah a ni ta a ni. Free sale a nih avang hian oil la tur motor leh bura dawh tur te thui tak an intlar a ni. Tun tuma Mizofed Filling Station Lawngtlaia lo thleng te hi petrol litre 2000 leh diesel litre 1120 a ni a. Mizofed manager Pu Chatean zawhna a chhanna chuan tunah hian kalkawngah diesel trip khat a thang mek a, petrol erawh chu tun tuma thleng bak hi a fan deuh a rin thu sawiin naktuk lam atang chuan a bikin petrol hi permit a ngaih leh mai a rin thu a sawi a ni. Vawiin khan Sihtlangpui khua a 20th Women Volleyball Championship Celebration Program Sihtlangpui Playground a an buatsaih chu Pu Vizir Sanga CEM LADC chuan khual lian niin a hmanpui a, Pu Si Hrang Thianga Sports changtu Executive Member chu khual za awm a ni. Pu Vizir Sanga CEM chuan thu sawiin hlawhtlinna leh kan eizawnna turah hian tawrhchel a ngai thin a, chumi kawngah chuan thenkhat chuan inchhungkhur leh kan khua chhuahsan hi harsa kan ti thin hle a, chutiang chu kan kawng daltuah kan hmang tur a ni lova, hmalam hunah kan hlawhtlinna kawnga min daltuah kan hmang tur a ni lo. Hlawhtlinna chang tur chuan tumruhna nen hmathlir thui tak neih thiam a tul thin a, a hnual zawng leh insit zawngin thil kan thlir tur a ni lo. Miin an theih chuan ka ti ve thei tiin theihtawp kan chhuah thin tur a ni tiin a sawi a. Pu Vizir Sanga chuan a sawi zelna kan thil tihna reng rengah a thiam thei pawl nih ringawt hi hlawhtlinna a ni kher lova, ti tak meuha hrat lak a tumruhna nena bei hram hram te hian hlawhtlinna an chang fo zawk thin tiin inpumpekna nen Pathian hre reng chunga kan thawhrim phawt chuan hlawhtlinna kan chang ngei ngei ang a ti bawk. He hunah hian khualzawm Pu Sir Hrang Thianga, Executive Member, Sport and Youth changtu pawhin thu sawiin Pu Vizir Sanga, CEM kaihhruai sorkar hian theihtawp chhuahin sports lamah hma a la mek zel a, hmasawnna sports lamah pawh kan nei nual tawh a, tumah kan en hrang dawn lova, a thiam leh a tling an awm phawt chuan District Council chuan a buaipuiin duhsakna kan lantir zel dawn a, eizawnna tling leh ngial nghet an neih theih nan hma kan la zel dawn a ni, a ti bawk. He celebration championship volleyball Hmeichhe tana buatsaih hawnna huna hi Pu H Lalramnghaka, Chairman, Celebration Committee chuan a kaihruai a ni. Pu V Zirsanga, CM hi Pu Lalropuia Chinzah, EM leh official thenkhat ten an tawiawm a ni. Lai Autonomous District Council hnuaia thawktu Staff Association te chuan nimin ah khan raltlan tanpuina an pe a. Lai Autonomous District Council Staff Association, LADSA, chuan an General Conference rorel bawh zuiin Myanmar tualchhung buaina avanga Lawngtlai khawpui chhung leh Khaw thenawma raltlan awmte tanpuina pek ni se tih an lo rel tawh chu bawhzuiin niminah khan Lawngtlai khawpui chhunga raltlan camp neia khawsa te tlawhin tanpuina chi hrang hrang an hlan a. LADSA te hian hmun hrang hrang paruk Chawnhu College Veng, Chanmari, Bethel, Thingkah leh Council Vengah te raltlan tanpuina hi hlanin raltlan te hi an tlawh a ni. He hunah hian buhfai, alu leh damdawi chi hrang hrang te raltlan te kutah hian an hlan a. Khawtlang hruaitute leh raltlan kem a awm ten lo dawng sawngin tanpuina hi LADSA hruaitute hian an hlan a ni. LADSA hruaitute chuan heng tanpuina an hlan a khawtlang hruaitute hnenah lawmthu sawiin Anmahni avanga an hnatul kalsana an lo buaipuinaah lawmthu an hrilh a, hei bakah hian raltlan tanpuina an pek te chuan LADSA te hnenah hian lawmthu an lo sawi bawk a ni. Lawngtlai District Football Association chuan Lawngtlai East mla Cup 2022 chu a buatsaih leh dawn a ni. Lawngtlai East mla Cup 2022 hi Inter Village anga khelh tur a ni dawn a, team chhuak an tam dawn avangin July thla chhungin screening neih tur a ni a, Sangau Zone, Bualpui NG Zone leh Lawngtlai Zone ah te screening hi neih tur a ni. Sangau Zone, Bualpui NG Zone finalist te leh Lawngtlai Zone semi finalist te hian August ni 23 atangin Lawngtlaiah final round an khel ang a. Lawngtlai Zone tan Lawngtlai East mla Cup 2022 screening hi Central Uere Playground ah July ni 26 atangin khelh tan tur a ni ang a. Hemi atan hian July ni 23 Inrinni chawhnu dar hniah hian BRC Hall Council vengah Manager meeting neih a ni dawn a ni. MZSRLM hnuaia Self Help Group te tana essay inziahsiakna buatsaihah Sangautu Village Organization hnuaia Rebeki Self Help Group te chuan Mizoram pumpuiah pathumna lawmman an la a ni. Mizoram State Rural Livelihood Mission, MZSRLM, hnuaia Self Help Group te tana Mizoram pum huapa tui hna humhalhna kawnga hmalakna essay inziahsiak lawmman chu Thawhlehni-ah khan sem a ni a. He essay inziahsiakah hian Sangautu Village Organization hnuaia Rebeki Self Help Group te chuan lawmman pathumna an dawng a ni. He lawmman hi Rebeki Self Help Group President Nilai Pi F Lalthangkimi chuan Rebeki Self Help Group aiawhin a dawng a ni. Lawmman semna inkhawm hi nimin ah khan Aizawl Club Aizawl ah neih niin Khuallian Pu Lalruatkima, Minister RD Changtu chuan a hmanpui a ni. He lawmman hian citation bakah tangka fai cheng sing hnih a keng tel a ni. Hriattu te he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmuh sak turin ka rawn ngen che a ni. Nimin Nilaini ah khan Lawngtlai DC Conference Hall ah Lawngtlai DC Pu Amol Srivastava hovin Lawngtlai khawpui chhung faina leh thianghlimna kawnga hmalakna tur leh chhe a chhe kan chhehvel leilung leh boruak kan chhehvel leilung leh boruak humhalhna kawnga hmalakna tur hrang hrang sawi ho a ni. He hunah hian State Department leh Lai Autonomous District Council-a official te, Central Uaile leh Lawngtlai District Merchant Association aiawh te an kalkhawm a. District Level Sanitation Task Force, District Level Committee on Elimination of Single Use Plastics, District Water and Sanitation Committee, District Level Monitoring Committee on Compliance of Environmental Laws leh District Biomedical Waste Management Committee hnuaia hmalakna hrang hrang te sawi ho a ni. He hunah hian Lawngtlai khawpui chhunga veng tinah faina kawnga hmalatu tur Village Level Cleanliness Committee din vek ni se tih te, PHE Department hnuaia bawlhhlawh sawngbawlna Solid Waste Management Centre sak tur chungchang te, hman khat daih sarang, Single Use Plastic, hman khapna a hlawhtlin theih nana hmalakna tur te, Sorkar sikula faina zirtirna kalpui te rel a ni a. Hman khat daih sarang chi hrang hrang hman chhunzawm a nih loh nan a zuartute leh sumdawngte nen thawk hova hma lak dan ngaihtuah ni se tih an rel bawk a ni. Thawhlehni khan Lawngtlai District Development Coordination and Monitoring Committee, DISA, chu an Chairman Member of Parliament, Lok Sabha, Pu Sila Rosanga hovin Lawngtlai DC Conference Hall-ah an thukhawm a. Chairman Pu Sila Rosanga chuan Covid-19 hri leng avang leh harsatna hrang hrang avanga hun engemaw chen hmaichhana inhmuhkhawma buatsaih inhmuhkhawmna buatsaih a theih loh avangin Video conferencing hmangin duhthusam lo takin DISA meeting buatsaih a tul thin, tiin tun tumah hmaichhan ngeia ram hmasawnna hnathawh thlir ho a ni leh thei ta chu lawmawm a tih thu a sawi a. DISA chu ram hmasawnna tura sorkar ruahmanna scheme hrang hrangte tihhlawhtlinna kawnga tha zawka hnathawh a nih theih nana mipui aiawha thlan chhuah te, a hna kalpuitu sorkar hna thawk leh Tlawmngai pawlte nena inrawn khawh inrawn khawmna leh sawihona hmun pawimawh tak a ni, a ti a. Hmasawnna hrang hrang enkawltute leh viltute chu ṭan lak ngaihna lai leh ngaih pawimawh lai turte zirtir thar nan hman thiam tum turin a chah bawk a ni. He Disha ṭhutkhawmah hian Lai Autonomous District Council a Chief Executive Member Pu Vijir Sanga, Member Secretary and Lawngtlai DC Pu Amol Srivastava leh DRDA Project Director Pi Marilyn Rualzakhum Thangi bakah sorkar official te, bank leh tlawmngai pawl laiawh te an tel a. Sorkar kum kal mek 2022 atanga 23 chhunga Lawngtlai District-a sorkar laipui ruahmanna hnuaia hmasawnna hna hrang hrang kalpui tawh chin thlir ho niin harsatna awm te leh a chinfel dan tur leh hmalak zui zel dan tur te sawi ho a ni bawk. He disa thutkhawm a sorkar lai scheme hrang hrang sawi ho te chu PWD hnuaia Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, PMGSY, Power and Electricity Department hnuaia Indo-Bangla Border Flood Lighting, IBBFL, scheme leh Utility Shifting Due to Widening of National Highway, PHED, hnuaia Jal Jeevan Mission, JJM, leh Swachh Bharat Mission, Gramin, te UDNPA hnuaia Pradhan Mantri Awas Yojana, Urban, PMAY, leh Swachh Bharat Mission, Urban, te niin Health and Family Welfare Department hnuaia National Health Mission chungchang te Social Welfare Department hnuaia National Social Assistance Programme leh Integrated Child Development Scheme chungchang te, Food, Civil Supply and Consumer Affairs Department hnuaia National Food Security Act chungchang te, Commerce and Industries Department hnuaia Prime Minister Employment Generation Programme, PMEGP, chungchang te, DRDA hnuaia Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA, chungchang te leh Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, PMAY, chungchang te sawi niin Pradhan Mantri Krishna Sinchai Yojana, PMKSY, chungchang te sawi lan a ni a. BDO hnuaia Border Area Development Programme, BADP, chungchang te leh Mizoram State Rural Livelihood Mission, MZSRLM, and Deen Dayal Upadhyaya Gramin Kaushalya Yojana chungchang te sawi ho niin Samagra Shiksha leh Bharat Sanchar Nigam Limited, BSNL, hmalakna te sawi ho a ni bawk. He Disha thutkhawm a tarlan dan chuan DRDA kaltlanga hnathawh MGNREGA hnuaiah. Lawngtlai District-ah job card nei 35,932 awm mekin kum 2022 April atanga June 2022 chhungin chawhrualin ni 28 inhlawhna siam tawh a ni a. Job card Aadhaar seeding tih tawh zat hi zahzela 98 point bial pariat a ni a. April atanga June 2022 inkarah material component atanga hnathawh 1,136 awmin hna 335 thawh zawh tawh a ni a. Thawh lai mek 811 a awm bawk a ni.